Hmeichhe pakhat chuan luna nein kumkhat chung sheom takin hun a hmanga aluna inzia omlam le relam apan mailo awangin doctor hnena kalin anlo CT scan saka ti tur sang an ti zo a CT scan result aron chuak chu a result chuan damdo ina thoktele ama enkol tu te abar khain mak an ti hle maya he thil hi thil thleng zen lo ani mai ba ka case wang tak ani a Doctorte tan po thil mak tak atling hial ani he thil hi Texas a cheng yadira ichunga thil thleng ani a ama hi mi in vongfil takle mani hna a thanem ngai taka thoka rilro zong seng chin mi ni in kumsang ni som panga khan yadira chuan alulama in soiselna ane chanta a luna satlia maya in ngaya anna tho a chul pha chuang lawa aluna chuan re lam apan hlei thelo awangin migraine na thoa te angaya hun aliam zela aluna po in re lampan ayin zwal lam apan zela aluna ngong kal zel chuan amit te thlenga ngong ron nei chhozelin amit khommu te po aron fialo chhota shet zel boka yadira chuan a thiam lo em maya angai to anate abuain lo thona lian tak ane chhota ani anat na chu ngai tha chi angai talawa damdoi in lian zok pana in entir chu atum le ta a ti chuan yadira chu Dallas Medical Center lama in entir to chuan akalta a registration vel ati fel hnu chuan doctor chuan CT scan ti turin ashila doctor po chuan yadira in addan ashiatin mak ati hle maya tumor ane ngei rinna alo nei ngala CT scan result chu darkar nga hnulama aron chuakta doctorin result an han en fi hnu chuan a thluaka thildang lam tak om nge ya hriatna an nei ta a nidanga hetiang case hi an la hmu ngai lo awangin makan ti hle maya report chu doctor chuan chiang le zola en adua ti chuan yadira I thluak chu endik turin ruwa manna an kalpui le ta ani doctor chuan theitop chhoin a thluak chu an endika ma se doctor chuan a thil hmuhchhuah chu mak ati in a hrithiam lo hle maya hetiang case hi ala hmu ngai lo awangin engnat na ber nge po a hre thei mai lova doctor chuan anat na ber a hria chhuah theilo awangin MRI scan tile turin thuron apile ta ani MRI scan result aron chua doctorin an check le chuan doctor chuan a thil hmu chu mak ati ta hle maya abar khai hle mai ani doctor chuan yadira I thluak MRI scan result a chuan yadira I thluaka chuan thil bial tir te hi a hmutatlat maya chu a thil hmu chuan a thong hle maya chu mai alani lo chiang le zwala an en chian chuan a thluaka thil mum te omna bula chuan rul hlut ang tak thil engemaw seizet hi a hmutel ta boka chung rul hlut ang tak seizet te chuan a thluaka tui an lo nei hi alo ni a yadira in kumkhat chung te meu luna alo tor chan chu ningein an sheta ani yadirai case serious taknia an shat awangin hospital lamte chuan mundang atangin specialist doctor an ka usakta chuka specialist doctor ron thlen hnu chuan hospital doctor lo omsa then khattinen yadira in adan chungchanga in ron khomna an nei hnu chuan a thluaka rul hlut ang takina tui alo nei te chu lak chhuwa tumin an beita a henat na shikin a thluak vela tui alo nei chu mitlong hmu mai a harsat em awangin advanced technology mangin doctorte chuan operation chu an kalpuita ani doctorte chuan yadira I thluaka natna shik omte chu la chhuakin dam takin hun a mangle theita ani ti chuan hun aliam zela doctorte na yadirai operation an nei zo hnu ni engemaw zat aral hnuwa in check up le tura hospital a kal chumin yadirai chu doctor room a kaulutin a thluaka rul hlut ni om takina tui ane chan ni oma arin an lo zota yadirai eroin chan ngaina a shelem lawa a ele in chungchanga zona an zot le ta chuta yadirai chana chuan doctor tena anat na lo om chan ni thei om ang tur chu an sha chwa pha theita ani yadirai chuan doctor ti ma a chuan an chung kwa a an jin khothon thu Mexico vela an kal thu asoya chunga an kal velna a chuan salampang a ena sathule sahel te po hriselna atana acha an tiang chi a doctor te chuan yadirai chu a sahel e awanga hetiang natna nei ni in an ngaya
asahel ei natna shik pumalu thla chu in thla pungin spinal cord zo chawin a thluaka hian ngong poitak anei pha ani ti in ana chan chu yadirai chu an shilta ani doctorte soidanin hetiang natna hi khosak niam deuh na hmuna atam thu an soya abikin samin chalo eitia atam thu an soibok World Health Organization in atarlan danin hetiang natna hi sahel eile samin chalo ei chintia kai theina rem changa tambik ni in an soya ramchen khata sa ahela ei achak tia in soi mu tam tak omin natna mak tak tak te an kai pha thina michen khat chu sachum min thatwak lo la phok deu du zok le tuiti zok tlat te an om thonga ma se hrisel na atana tha ani mti ero kan ngai to masak achol hle ome a thei phei chuan thlailam hi ei war tam ila kan du zong le chak zong ringot ei tam lavin kan taksata na thatur le kan hrisel na tura tangkai thei tur kan thlan thiam apoimo hle ome engpo ni se restaurant a emo inlama emo heng salam chi kan siam emo a kan ei don reng rengin a min that le thatlo en fia ma sapot zelila kan hrisel na atan po a thil poimo tak ni in alang